Fanu Rengpuii le Hnamchawm Pasalțha Lianruma BUNG-3 Ziaktu.Hk Lalnunmawia mawitea Lka Zote nu chumi te nu fa le nu shangi te chuan zanria an kila nu shangi po achang chuan apa ngai ve fu to zela ma se khang Hnamchawm le natna ator zong zong te khan akian san thei tak tak lo chu ani Lianruma chuan kanu fawang olen po kan chuang kai ve le chep ta a olen hun chuan ka thil tum hlen chuak turin ka kal don ani a han ti char chara nu chumi chuan taite an man chi ani chuan an that nge yang cheti po ishiat chian nge ka ring lo ti let ve khavin Lianruma chuan apan lai nun te chui kirin anu nen chawa mu sit na kara seilian an ni ziate an re theile Hnamchawm tlangwal ani chu soilo apa ngei pon pomdu lovin fasha taka seilian chawin anu in mangai le engkim tuar huama a enkol seilen chho ani na te chuan tumru na le malam pan chau turin a fui sau sawa re theile pachia an ni awangot po chuan thian mu malpo kom tur a muzo lovani an khomasa thingsai chu han pem bo san ngot don se anu nu le pa api le pu te lunga na ani boxi ma se an boruak tonin azir lo ta maya re thei taka alo seilen na api le pu te anu te lam ngai lu lo nga to na thingsai khwa chu an pem bo sanangai ta tho si a Lianruma te chung ko thla hi Hnamchawm ma ni se an thla te reng hian mel le pian phunga miwan tlang aya hnuai om hau lovin mel tha pian dikti a soi tur ani deuh veka Lianruma nu chumi ngat phei chu a mel le pian ken en chuan khoi kholal emo khon bol upa Fanu ani mai ome ti tur khopa moi ani chutiang taka awang lai mel tha le nal ani awang chuan an kho khon bol upa fapa chuan angai zong hle nge a nu chumi chuan lo mel du ve ma se an din hmuna in thlawin engtika ma mi palam nu le pa ten an in nei an rem ti sakarin lo awang chuan a hnar ve viawa ama ero chu ama ngai zong tu chuan ban san du lovin a topa zong an in kop tange nge ani ama ngai zong tu chuan nu chumi chu thlem chitin renga thlemin mutpuya asom ta fo maya nu chumi la khang hun lai khan ala tlei rolin ama ngai zong tu ero chu tlangwal chin chang shetak ani to thung chu pa chu thuam loi ani in ka fa pai masala ti chuan an tu lo piang turwang shim po in kanu le pa ti chuan in nei min phalsak emang ti in a thiam chitin chuan nu chumi chu ave thlema chumi tleirol zakzum le ton shiat la nei heklo chuan chutia adule mangai ber nen run mun an len dun theina turani chuan ti in thuam loi som na thang du om tak chu adai perta a alorai ta chenga thuam loi chuan a phale si chu tleirol thinlung thiang hlim tak tan chuan torawa han hardon te lul em Lianruma chuan kanu ani le tunge ni kei panei lo le fasha turamin kalsan tu chuni reng ti in azot le takhawa nu chumi chuan a chobar lai top san mewa a fapa chu en wangin minpong swalani ti apu tu che Ziaktu.Hk pa chuam loi ani ati chuan Lianruma chu ameng deuh kok maya Lianruma chuan ka chunga ruwa man na ten om tak an nei chan chu ka she thiam vek ta ekanu chuam loi ilu kalange yang ati zui sapa a choi lai po chu a tho san zui ta ngala tlai khat chu mi panau pang pathum sawave te chu man mole lau nei ti sha tak mai hian an tlan ho dora an zinga nau pang ber phei chu a chap deuh pur mai a pang ber te ina chuan tlan lut ngal rokin kan sawave na a lubung kan hmu ti in an ha lutuk po chu an tholoi mai mi panau pang nu chuan khoya mo in muswal mai ni lo mo ti in a fapa trap chu bang tur chuan an thlema ma se mi panau pang pahni te chuan ani lom kan sawa per thlak na bula oma kan hlau lu tuka kan lon tlan che ho ngal ti in an chang ve fan si mi panau pang nu po chuan ani chuan ti khan lo om ula midang pun tur ka wazonga nge ti in a fapa trap po chu bang to tur chuan a han ti le a lo lam tul hun lai ani bok nen mi pa ho chu lo lama an liam fai vek boxi a an khon bol upa te zinga khomi pui ngai nat le
an chuan kai tam na ber upa hril khum ate in lama chuan atlan lut roi maya sai ka panu nuvul moi kyanga chuan mi panau pangte thu soi chu han hril ve le chhonga nuvul moi chuan ti te lal in lamai kal thwai ti ang ti in man mo tak chuan lal in lama chuan an tlan dun ta nga la an lal chung kwa te chu lokim thapin nuvul moi chuan mi panau pang sawa ve ten lubung an hmu thu an soi chu an lal kyanga a han hril ve le chhonga lal suak chinga chuan lo sul ho ala hun chia silo khonge keima nge hian kawa en fe ange ti in a banglaya a chengrang le a fei ki bar chu alek chuaka khoilai taka nge an hmu a ti in a han zot zui le zata mi panau pangnu chuan zona chang reng kalo shelawa kan inan la om kha nangma nge in zo chiang tamai che lalpa ti in a changa lal ina ta chu an chuak zui nga la mi panau pangte po chu ina lo la om rengin lalpa chuan han zot chianga mi panau pang fel to tak an ni bok nen chiang kwang taka soizung zungin an lalpa nge chu fin fia turin akal nga la khwa nu naw le tar chak lo zok chin chang sia apyang te chu an thabar ngal hle ani lal suak chinga chu film khur tak le in ring renga kal zelin mi panau pangten lubung an hmu na lai an soi po chu a thleng thwaya nau pangte thu soi churin hlel rual ani lo chu lubung lo let nga chu lalpa chuan tunge ani hriat tumina han en chianga a chek tlak mai chang el na a fun tha in kholama chuan man mo takin a let le ngal nal nala kho chunga omte chuan an lalpa mel dur khui le akuta chang el na amilu in tuam nge tur aron keng ho an hmu chuan enge thleng ti chu tu mai po chuan an hre chiang ngal em veka lal tual zola chuan chu milu chu da in an khonula fel le zaidam mi poi soi ngai lo lu nge ya lo ni nula lai chin te chu chap ngal homin a then an lo chek tlaka oi kare mo chem te engei chunga thleng ta khoipa engtin nge ipa om ti in nula nu chu a chap hom mai nu ho chuan an fa te sawa ve a thang ho chu zong hal chuk hlomin an chi ai boy zo ta ngal vek mai ma se an lal suak chinga chuan chi ai lo tur le an mani ron run tum ngal chu ni se an ron run dai to arin thu te an soya ma se in lum thewa ho tur chuan ati ta hloma chuti mek lai chuan ram hnuai ngo cha dup kara chuan tlangwal ral do tur a thok te chu an thutlim mur mai an zinga an Pasalțha ber chuan mitlo pahnih lamzawl khwa lo han en thli thlai hmasa tur in ni lai kara in film khur lo le in tlo lu tuk luata mi pahnih in han that der chu ani a thinrim tak chuan a vin khura tlangwal pakhat zawk chuan khami te pa fa khan min hmu a han ti deka khwalpang zin sat le angpon in soi mai ta cheu an khodaya mai le ngal an ruangin hnut chhia an hre chuak thwayang in tlo lu tuk wang chawani tuna kan kholama ikir le ngalang u lamzo lampu an lo in ring vek to don ikal thwai ti ang uti in tlangwal pani te chu a han mel khuya lamzol kholama chuan an ral khel tak zeta mi palo sul ho masa apyang te chu lal twal zola kal nga zelin sai ka papo chu a thleng ma pola atanga an lal suak chinga chuan thil omzia chu a han soi zunga ti chuan mi palo sul ho masa ang te chu nu chui tur chuan an thok chuak nga la Lianruma po chu an kholam pana ho ve chatin an khotlangwal ho ral thuam fam kim ne na ron in zui dwa tu a hmu chuan thil omzia alo zot nga la ani po chu khwa lut tlang talo chuan tlangwal ho chu a zui ve nga la Lianruma chuan usai kap tu te khwa nge ni ang rindan te ineem ti in han zota sai ka pa chuan rindan kala nei mai ri lo nu chui theite han chui ma saphotila ti a changin nulalu an hmu na lai an thlen chuan apa ruang le nula taksa chu chulai mun vela chuan hmu tur a omlo mo ti in an han dap kwal nga la nulalu an charna thlang dewa chuan a taksa chu hmu in a aya thlang le dewa chuan apa ruang po chu an hmu zui tamaya ti chuan hlang te siamin tlangwal then khat chuan ruang chu an zon ho a sai ka pa Lianruma le midang som borzet chuan
nu chu chuin film khur ero angai hle thungani poi khoi tu te pahnih kha lau hlopatlan chhia an ni boka an hnu chui po a har lo khop mai saika pachuan kan hnu chui lai chu nu awa han thup lo ve mole tlangwal te u konglaka pon min lo chang ru reng thayania film khur le in ring reng chung si in o a han ti sapa khwala chu athim chu ani zui mai si an hnu chui lai te chuan an lo chang ru nge shat ani si lo me cherpo chhit kai ngamani lova ti chuan atuk kho en lama chui zui le mai turatan an ho san tari a chumi zan chuan lamzol kho tlangwal te chu in ring rana omin ralveng pu an da ngala ma se atuk khwa awar le thleng po chuan thil dang lam eng ma thleng talem lo rol rala ron che chuak an ni chu an ring tabera ti chuan an lal thu chuak angin saika pale tlangwal panga te chu an hnu chui lai chu chhunzom turin an kal le ta a Lianruma po chu saika pachuan kalve tura ati awang chuan nu chuina chuan a kalve a mani an lo chui to awang chuan an kalduk pur hloma ni po awan lai zolta an khwa lam zol khwa run tuma thok chuak te in nga na hmun kha thlengin alo bel de hun nge luite tui kambul ani boka an hnu po alo chiar dup mai an hnu atang chuan mi tlem te mai zong an ni hau lo ti chu a hriat maya Lianruma chuan usai kap an hnu en hi chuan mi tam tak an ni nge rin om rol rala ron che chuak zong an ni hau lawang ti in angai dan chu han soi ve a sai kap chuan ngai dan siam thiam mai awahar ve an hnu hi chui zel phodila film khur tuka om lavania ti in an hnu chui lai chuan lui te chu zo thla zelin an ni po chu lui zo thla zong chuan an kal ve ta zela ni po chu suk chen or chawani ta an hnu chui lai chu choi lung khoram wal china chuan an chui lu ta saika pa chuan ta khan min lo ngak ula keima in ka han chui zui lo ka nge ti in akal sang ta ngala reitok fang saika pa athang hnu chuan Lianruma le tlangwal dang te omna lama chuan run let le in ti te u ikir photila lalne na thu I thlen ma sa zetang u ti in an kalna lama chuan an kir le tangal wang hloma tlangwal te chuan choi lung kho chu an lunga dam lawaniang mo lungdam lo tanana na chu kan in leido kum khwa to anga ani mai ti in an lung oi lo le thinrim na chu an in so a Lianruma chuan angai na shelo zet hian enga tinge ni choi lung khwa te nen chuan boruak thalo in lo tong to reng em ni ti in thu om zia chu a han zot hloma saika pa chuan kumin kumtir lam khan choi lung khotlangwal ram riak le kan khotlangwal ram kal te chu an lo in bak kai devani oma nun na chan em om lo ma se choi lung lam chu Lianpui twara in zon ho in kan khotlangwal te zinga po liam twar te chu an om ve tho mai choi lung khwa te chuan palai ron tirin I khotlangwal ten kan khotlangwal kutan thlak chiama lein choyangai an ron ti tamaya kan khotlangwal te la chuan choi lung tlangwal te nen an in bak kai thu reng an lo soi ve lo nen kan khotlangwal te laka po chuan kan lalpa po athin rim man hle nge ma se kan khotlangwal te chuan choi lung khwa te nen sa an in chu awanga in ti buai an ni thu le choi lung kholam chuan in malbeya min chowin ading changzokin sa chu an hon theyang ti in malbeya chuan ading changjok kan ni si a an lung ni lo chuan kan in rin ma in min be thuta keini lampon kan siam kan lek lo thei bik talovani kan in be chiam nuwa choi lung khotlangwal te chuan an tlom thu soin an hota ani kha keini lampo hliam twar omve bok ma ila boruak thalo a omzui kan rin lo wangin engma kan soi zui talovani ti in an thiam lo masak ani lo zia le eng ema thlen an rin zui lo awanga engma soi chuak talo an ni thu te an han soi ta ka chuan kan lal suak chinga chuan chu zong heta hian kan thu chu top ro se lei kan choi hek lawang ti in thu top asiam tamai si a ma se choi lung khwa te chu an lunga lo dam lo na sa ani don hi ti in athu soi chu ati top ta a zan khwa akal ngatin zanlai ar khwan hnung khwan hun bor vela chuan kho chung po an lut le ta a midang zong chumani in lum lampan ngal vekin saika pa ero chulal in lama akal tlang hal thung
lal ina chuan upa ho le lalpa chuan saika pate hnu chui chu an lo la ngak fana saika pa chuan an hnu chui chu a chin chhuakin a han soi ta zar zara rin hlel rual lovin choi lungkhwa te an ni ngei thu te chu a han soi papa lal suak chinga chu a thin rim ani ti hriat tak chuan a han rum deuh haka arang lamin choi lungkhwa chu run tur ani chu naktuk lama te chuan ka fapa pu alo thleng ve ngei tu ang ti chuan ka fapa hovin in thok chhuakanga choi lungkho ho mai chu shep tak hian lal suak chinga chu a thin rim tak zetani upa ho po chuan lamzol khwa te hi khodoi zep taka min ngai ni nge yang ama kan buaina a khan engma kan chut zui du lo awangin min zuam ani hi min zuam swal to khopang le ti in an thin rim chu an ha changan chial bap hloma atu khwa alo war chuan an khotlang awpa chu thler tina awin khomipui te chu laltual zola chuan an tlim hmur maya lal suak chinga chu lei kapuya chuan chuang chhuakin ka khwa le tuite u pusiam sang ale afanu thattu te chu choilung khomi le sa ti an ni ama choilung tlangwal le kan khotlangwal te boina kha in la she chevinarin oma eng kan soi du lawa khwa le khwa in leido ai chuan ti in kan bo zui du lawani kha ma se hei an huang lo an ron nor tatlat mai ke in lal suak chinga hian hei zet chu ka ngoi bo pui don ta hau lawa vo ina tlangwal ten in buat saina in neyanga ti chuan naktuk lama in thok chhuakang ana thei ang bera chet lak tur ti chu an lal thu chhuak ani tarup mai le lamzol khomi puite chu phun zui murmurin an thinarim tlang hle maya saika pa chuan lianruma pan hnain lianrum silai zen siam belang miang a han ti zawa lianruma po chuan lo ove main an pahni chuan nilengin anin zui chota saika pa chuan ralbe huna chet lak dan tur te chu shilin an han nui dun le hok thin boka saika pahian lianruma the na hi a muthiamin pasalṭha a cher chhuah tum hle lianruma mitmeng le chezia te chungun takin alo zir chiang thina an re theina le hnamchawm an ni na te chuan a theina chu an ra be sakni in a hria a aban building lama ser om te chu pasalṭha ton hriat nga to saika pa chuan sapui hamna hnu ma ani ti a heimol lo chumini leng chuan tlangwal te chu anin buat sai sau sawa tlailama lo ni chuan saika pa chuan lianruma chu an ina hruai lutin an banglaya silai pahnih chu la thla in hei hi naktu karal kan be na tura mangang che ti in lianruma kuta chuan a han hlana lianruma chu mak ti in alo ka ho mai u saika a han ti thop sata saika pa chuan a silai zen siam an photang et ot chu aza ve thenin an fungki pakhat zoka chuan an chung luta kapa raldo wa chuak tur la ni heklo kanaw mi pala raldo rual la ni heklo tikhan fungki nen khan lo mangtang kai hlau la ralak sumatan chengrang ita tur nge I hum hodon nia saika pa chuan a han ti a silai le fungki chu lianruma lama chuan a han keng hnaya nuvul moi po chuan liante va hlotling nge yang cheu hei I usai ka pahian adu sakna samai si che a pasalṭha ten an du sak bik chin to hi chuan theina engemaw an lo nei chok nge lo ti ve siam siamin lianruma po chuan chu tiang taka mishang le ngal ama ngai tu atong chu alom ve hle mai usai ka kapivul moi in minu sakna le in mi mangai na hi ka shereng tu ang kalom hle mai lianruma chuan saika patenu fa enton dun zak chung chuan a han ti a saika pa chuan lom thu soya ngai reng lo kan banglaya lo intar moi ve top ain tikhan mangtang kai hlau ro alo ti let ve thunga chuti mek lai chuan lal Fanu Rengpuii ve thung chu pon lama dak chuak le thinin anu le pa te chuan a u lal fapa chongwora lo thlen hun angai changi moti in an lo nui var thina ma se chu tilam alo ni ozong lo lal Fanu Rengpuii chuan amita len thung lal tual zola khomi puite an tlim hmur lai khan a hmel ala mu ngai lo le an khwa lo pem thar nu sangi lai zon nu le a fapa hmel tha le leitling zet mai ti a khomi puite lo soi ruk thin Hnamchawm tlangwal hmel tha
Lianruma chunga chuan amita fuchat mai voi khata mu a mu non le chakin amit chu alen ruai lo ni zanjakil hun ma deuh chuan lamzol kholal fapa chongvora le valupa lungkwaya le an khotlang wal pahnih te zin chuak po chu an lo ho thleng ve ta hlola valupa lungkwaya po lal ina lut masa in lal suak chinga chuan an zin na lam chan chin te chu alo zota valupa lungkwaya chuan lalpa lal lura so lal tha le fing tak ni in ka sha kan cham chung rengin nuam kan ti in khotwal mi a riak kan in ngai mai ti chuan kan vakal chan ber po aremani bu seng zo lama man le mual le a hun le ni turte soifel turin thok khat kan la le anga engki ma felani mai lal lura chuan ka thu soi nem nge nan le ka thu soya ka din nge zia lan tir nan ti in an chi sen kan lal Fanu Rengpuii tan min ron hon tir nge asin ti in aip te pui chunga a chi sen moi le nal tak chu a han phor chuak zal zala lal Fanu Rengpuii chu pe in Rengpuii po chu alom thiam hle mai lal nu chuai lawi po chu alo phul ve luta lal suak chinga chuan khai a lal lura chu hetiang thil te ti angai rawa sin mole alom om rualin aza thlak lek mai ka ti chemte lal lura hne na changa du sak taka idona ni a ro hle angche ati zo hnu chuan a han ngoi deuh data chuta tong chun zom le in thulom am tak in ron hona ma se thulom lo takin alo muak cheuani anti a lalpa hmel chu dur ngal deuh khoin lalnu le lal Fanu hlim nui sang po chu an top chat mai an thang hlana biak chingi ten mu facunga thil thleng tele choilung khwa te nen an buaina chu a han shil ta veka wal upa lungkwai chuan nu sangi chu awahan lainat omve hau chu mate ho kher po chu an tura sengtla kan ni chu ti in lalpa naktuk lama choilung panzai kan rel don si chuan ka zu ho thwai te ang in buat sai ve te po ka chul ta ve ang choilung kho ho mai chu min zuam swal ta ve ngotang a han ti ve balbala chumi zan chuan lamzol tlangwal te chu zandang anglo takin tu ma chunala rim an omlawa zolbu ka kim taka thu thapin chet lak dan tur sang te chu an wal upa ho chuan an re laya mut hunani chuan Pasalțha sai ka pa chuan keile Lianruma hian ko chwa lama ral kan lo ve nga ral ve na tur mun dangero kan wal upa te thu ni ro se ti in wal upa te chuan rawan han rel ngal zung boka chumi zan chuan lal Fanu Rengpuii chu zan rei tak thlenga mengin Lianruma mul chuan a thin lai ruk chu alwan tak zetani voi khat chia la muma se atuk mayaram mo thok chuak tur anni te awang chuan ral ku tha awathi mai lawang mo ti te thleng chuan angai tua na a om manani an khwa a an lo pem na chin po ala rei lo te lul nen a mel a voi khat mu na chu ti taka Lianruma zuni na phuar mai chu Lianruma a bel chian chak na ti zwal tu ani a engemo ngai tua chuan amu hilve thei ta shama atuk khwa alo war chuan lamzol khotlangwal rammua thok chuak tur te chu lal tual zola chuan an kim ta thap mai lal Fanu Rengpuii chuan avoi khat mel mun a aveile du ngal em Lianruma mel mu tum chuan amita han len ruaya an kho Pasalțha sai ka pa bulading chu mu in tu Chhiartu C lo chuan alo hlim ru veng mai lal suak chinga chuan thu company khat soin du sakna hlan chungin an lal fapa chongvor ho chuan choilung khorun turin pheikhai jang wa chuan an kalta a an kalyam nu chuan lal Fanu Rengpuii chu a hnim deuh rui hiana in sia a aton thar-di te chuan an wang khopui chu damten an ron thleng le angem ti te chu ngai tua chun zom le in a khwa chu a har ru veng mai ani lamzol khotlangwal te rammutura an chwa ni tlaya chuan nusangi chu zanjakil hun thleng po chuan an ina ala holawa alen chwa chang po in zanjakil huna chuan a ho vele mai thin kha ani si a nu chumi chuan ngai ven zui thwain kho chunga chuan nusangi lo mule akalna chin shareng an omlo ral run tura thok chuak tlangwal te kha alo zui ve da em nyang ma se lo zui po ni se a fapa Lianruma til ve a
khwa rang taka ada led le ngal chu arin om si a khomi pui chen khatla chuan naw mi pa ngai phalo nei te chuan ven reng tura lom chin sha lovin bo se khotlang bo kan ti boy le a ti alo di riam le to kan om lain chen khate ro chuan laina takin nu sangi kalna tur ni oma anrin dai nai vai te chu an han fan pui ve boka an khotlang wal tam jok te la chu ram mu turin an thok chuak vek bok si a ma se mi pa ram tang rual to le khomun ngak tura anda tlangwal sombor te chuan tlom ngai chwa in nu sangi chu an han zon pui ve boka anu ma chu soilo akalna tur om ang chu tu man an chui don thiam lo le zel nen an lu thak lo pui chu an hiat to ringot mai ani nu chumi chu aru kinamang ang tak zet to a amit tui chu parol deuh kwangin anaw sangi chu ama akal bo dai ani chu arin dan berani ma se alen chwa tumpo in alo hole mai thin kha ani boxi a lalfapa chongwora hova raldo tura thok chuak te po chu boina le har sat na tok lovin kara zan ni zet an thang nu chuan choilung khoram wal chin po an dai lut don ta an khoram wal chin an thlen ma chuan an wal upa chuan heta hian khwa i ngak thim mayang umyang an khoram wal china in kul ngot zong a him ber lo theitlatani ti in rotna han siama an lo rem ruat to sa angin Lianruma le sai ka pa ber chu choilung khwa lo han thli thlai ma saturin an kalta a me cher chit kai ngamani silawa thla eng ri riai ring chuan sai ka pali Lianruma chu an kal zela film khur le in ring rana omin an malama chuan engi an to don an shelok big silo choilung khotlang wal te chuan an lo chang ran to zok nge ti la chu shat vani su anni pahni po chu arwala kal du lovin in hlat deuh tak in muphak reng si chuan an kala chutia film khur le in ring renga kal reng chung chuan choilung kho kot chwa po an thleng don ta leng len hun bor vel chau alani a sai ka pa chuan tikhan lo omla ral veng an inda emti ka han thli thlayang ti in film khur le zwal chuan kot chwa lam chu apan chhole ta dan dana reitok fang athang nu chuan Lianruma na lo nga na chuan aron led le a ti chuan an om hun khwar na lam chu an pan le ta wanga thui tok fe an kal nu chuan sai ka pa chuan ral veng po mun thuma anin da ani choilung kho ho thil ti ani zia a chiang le ta sot mai kanwal upa te nen rem shan kan ruat po angai nge yang ti in man mo tak chuan an kal ta chau chawa an om mun khwar na an thlen le nu chuan an wal upa lungkwaya chuan enge ni chanchin ti in alo zot thuaya sai ka pa chuan ral veng po mun thum la ya anin da ani ome roshan hanrel mai chi nge ni ang o anti zom zata an wal upa po chuan chuti ani chuan roshan relanga nge yang khoi muna tinge ral veng chu anin da ni ti in han zot li a sai ka pa chuan an kholu dona an khomong lama le an kholu theina kong pakhata ani ome ma se chu kong chu ka sheta hau lo mai a han ti ban deuh chara mun ni a in chen chu thatlangin an sheta a ma se Lianruma chuan ulung kwai mi le sa kan tam em si lova kan in chen dar zongin a chan chezok kan ni theyania ama kan lo rel tlan to ang khan khokot chwa atangin lut ila ral veng te chu thom chwa lovin tukzal dan an om mayang ti chuan zolbuk kan beile ngalanga kan tumdan alo tlul pal ani po in kan tangrual tlang theizok don thawati in angai dan te chu a han soi ve a sai ka pa po chuan Lianruma thu soi chu a fuzok don a sha in alo tui ni ve thwaya ti chuan a tira an ruwa man na anga thok chuak tur chuan an kalta choilung kho ko chwa chu lo fin khat bor vel chavin an la thleng lawang ti a sai ka pa chuan kot chwa ral veng te kha mi pali an ni a keile Lianruma le tlangwal pahnih dangten kan lo handa thama sa anga silai ka rik in sha ta kale manmo takin in ron tlan ngal don nia ti in Lianruma le tlangwal pahnih shwai chuan an kalta a zanpo arei to in choilung khomi pui te chu an mure duak to a sai ka pate chu thom dim taka kal zelin ral veng ho po an mu theita
ralvenga om pali te a in hnung chhon zawng veka thu in an fim khur tlang hmel hle nge bung thumna a top ta e